Thlirtute chibai leh vek ule. Falam chin hnam bil sipai CNDF ten Tiau khawmawi an run avangin khaw chhungah mihring an awm ang lo. Tun hnaiah Champhai District depa Myanmar lam an buai a, mi a sang tel an tlan chhe mek zel a, mipui tlan chhiat avangin Tiau kema khua te a ruak ti tih rih a, a ruak lo a nih pawhin mi tlem te zawng chauh an awm rih tih thu dawn a ni. Tin, Tiau rual rih khaw dar khuaah hian lei let tam tak a awm a, tunlaia phai buh phun hun tak a ni a, amaherawh chu CNDF lam te hian An lei letah tho an phal lo va, an khat bet tlat avangin lei leta hnathawk miten harsatna an tawk mek a, buhphun hun a liam mai ang tih pawh a hlauhthawn awm hle a ni. Champhai District-a Zokhawthar, Mizoram State khaw tawp ber ral lehlamah hian Khawmawi khua a awm a, Tiau tiin he khua hi an sawi thin bawk a ni. Zokhawthar leh Tiau Khawmawi hi Tiau luiin a dai dang a, Khawmawi hi a ruak a, a mitchengte zingah tan chhe ve lo tlem a zawng tak tak chauh an awm a ni. Tiau khawmawi naupang engemaw zat chu Zokhawthar-ah hian school an kal thin a, mahse tun hnaiah naupang school kal lo pahnih khat an zirtirtuten an han ngaihven a, an tlanchhiat ve loh avanga school pawh kal rih lo a nih thu an hre chhuak bawk a ni. Zokhawthar atanga thudawn danin khawmawi hi a ruak tiin a sawi thei a, CNDF mi leh sate bakah mi pahnih khat chauh tak tak an awm ang tiin an sawi bawk a ni. Khawmawi leh a chhe vel hi Myanmar sipai sorkar lak atangin Sani 23 kum tawp lamah khan sipai sorkar paihtumtuten an la a. Chumi hnuah chuan HPO in an awp zui a, Karmasa inrinni khan CNDF nen inkapin CDF Hulngo te kha HPO hnuai mi an ni. CNDF hi Falam hnam bil ralthuam keng ho an ni a, anni hian khawmawi leh a chhe vel khuan awp ta ngaih a ni a, mahse khua hi a ruak titih deuh vek ang, Zokhawthar lam chuan an ti. Khawmawi bula Haimual khua chu a ruak sa a, sipai sorkar leh sipai sorkar paih tumtute inbeih laia an tlan chhia kha khua an let rih tawh lo va, Zokhawthar leh Melbuk velah Haimual mite hi an khawsa mek a ni. Khawmawi chhak lawka awm rih khua pawh a ruak titih a, lian hna pawh a ruak deuh thaw tur a ngaih a ni. Dil chhaka khawthlir khua pawh Zokhawthara an luh nasat avangin Zokhawthar lam chuan a ruak deuh thaw ang an ti bawk a ni. Chawlhni ni ruk thlasarih san 25 khan Leilet khua CNDF leh CNA te a inkap leh a, hei vang hian a bul hnai vel mite chu Saikhumphai lamah an tlan chhia a, Tun hnaiah an buai avanga Mizoram a tlanchhiah te hi Mizoram Police lam chuan mi 35 chuang an chhinchhiah thei a, Zokhawthar-ah mi 3524, Saikhumphai-ah mi 720 an lut tiin an chhinchhiah a ni. Saikhumphai leh a bul vela lut te hi hmun khatah an chhinchhiah tih thu dawn a ni a, Police te chhinchhiah hman loh mi sang tel an awm tur a ngaih a ni bawk. Kan Police te hian naupang an chhinchhiah rih lo tih thu dawn a ni bawk. Khang te kha thil then dan te a ni a, tunah hian tiu leh a chheh vel khua khaw tam tak chu a ram mek a ni. Amaherawh chu mi tam tak chu let leh turin a inbuatsaih mek a, boruak tha a inher leh vel leh an khaw lama kir leh tum mi tam tak an awm bawk a ni. Tin Zokhawthar-ah hian hall te leh inruak hrang hrangah raltlan mi tam tak te an khawsa mek a, Zokhawthar khawtlang, VC, yma leh NGO hrang hrang ten an buaipui mek a ni. CNDF chin hnam bil sipai te avanga Zokhawthar a rawn ral tlan te chu lo tawng hmang vek tura hriat tir an ni. Tiau khawmawi runtu CNDF hnam bil sipai rual te chuan an ram hlawh chhunga vei vak te chu Falam peng hnuaiah an awm avangin an chibil tawng hmang turin an ti a. Hei hi an ral lehlama awm Zokhawthar khua awm te chuan an lungawi lovin an paidam thei lo hle a ni awm e. Tichuan Zokhawthar yma te khawtlang hruaitute chuan chhang letin hetiang hian Mic atangin mi zawng zawng hriat theih turin an puang ta a ni. Branch yma thu chhuah Zokhawthar khaw chhunga ral tlan emaw khaw chhung mi pawh ni se Mizo tawng ni lo mahni hnam bil tawng reng reng hman phal a ni lo tih kan inhriat tir e tiin mahni chi bil tawng emaw hnam bil tawng emaw chauh hi kan sahuai thing vawn tlut a, Mizo hnam zawng zawng tena kan hman tlan theih tur tawng hman emaw thiam emaw tum lo tlat a, a intei te zawnga kal kan tum tlat erawh chuan a dik dawn lo a ni. Mizo tawng hmang ho zingah chuan inzawmkhawm hi a harsa lo. Mahse mahni chi bil tawng emaw, hnam bil tawng emaw chauh hmang te nen hian zaikhata hluan harsat chang a tam mai a ni. Hei hian tawng hi hnam inpumkhatna atan a pawimawh zia a ti chiang hle a ni. Tawng hi hnam inpumkhatna atana hmanraw hriam ber leh daihzai ber a ni a, Zofate insuihkhawmna kawnga hmanraw tha ber a ni. Zohnahthlak insuihkhawm lehna thurin humtu leh Zofate in unauna thupui ber nih i tum theuh zawk ang u. Kan historian ropui Pu Bill Thanglina chuan Zofate zingah chuan chi peng hrang hrang an awm a, Chungte chuan anmahni tawng theuh an nei a, chuan tawng chu kan intai tur erawh a ni lo va, inrah behsak tur pawh a ni lo tiin min hrilh tawh a ni. Mahni khua leh inchhungah kan duh chuan kan hmang zel tur a ni. Tawng hi inhmuhsit emaw, innuihzat emaw tur a ni lo, a ti bawk. Chuti chung chuan tuna Mizo tawng kan tih hi kan tawngpui ber a ni zel tur a ni, a lo ti bawk a ni.